ole tuntum kan video chuanin tun haya RBI na anron introduce tar positive payment system antia check payment system ania chu engtia ti tur nge atlang pui insiat ti na kan do na nga masain kan login ang kan login na positive payment system anti don chuan heta service request set trang point kan kalanga service request sa heta hianin check tihengen kalang check tihengen kalanga heta positive payment system tihengen kaldoni positive payment system kan ti chuan tuna entinan mi check ilo pe a entinan I check pe kha I vuta ya check ilo pe tani Mr. Vuta ya check ilo pe a kha Mr. Vuta ya khan in check kha lo ti bawin midang in I withdraw po an lo tumte a chan chu signature pek sa amount ya sa ve kani wangin midang pon lo withdraw na theina chance te omta khatiang lagatan khan a him emema a chan chu a payment tu ming kha I ta hian lan vek don awangin chuan ani lo po amount lo ti danglam amount lo ti danglam laka de po hei a him ema ama saberin make request a hin kan kalanga make request atang hian entinan ka check ka pek na tur account number select anga tainga select ta hian check date entinan check kha voina issue kan I chuanin 17 ka anglawang chuanin I check number kan chuluta check number ka 2 hei ka check number lo chuluta chuanin amount ka entinan I sing khat telonita se emo amount lian thama chon I trangkai tak turania him kan himnan chuan entinan eta beneficiary ne mayan tunga check kan pek kha kan check pek withdraw tura kan ti kan entinan vut ta ya lo petaila vut ta ya kan tianga chuanin instrument type kan englo instrument type 31 ania chuan kan next anga hei ti hilonita term and condition ni kan accept anga next OTP ron thlenga OTP hi kan chuluta khati khanin 845434 khati khan unable to process a technical error wangin ti thelo khati kha tlang pui kan threto thawa kami mang khan check payment system tuna RBI na aron introduce tharania kami mang khanin mi kan check kan pek chuate kan check pek chua lo ten tu nge an lak thelo nan baga kan lo ti bo thul hla emo kan check pek amount an lo ti danglam thu hla emo I khatiang mang khanin I benga an lo anwa in case don pon I thil diklo om chuanin keimanin khanta heta kan lo ti chuanin beng ho khan an lo hre thei dona chuwangin hengi sumdawng lian te tan pe chuanin apoi mo emema I saral customer tan saral user te tan po hi om veringa check payment system ti ron introduce tar ni wangin hengi kan lo mang trangkai nga himnan kan lo mang don niale khati song kan I second channel min lo subscribe saka min lo like saka min lo share sak turin viewer te som tak me chawni